Welcome to PC Shah's channel. Ka nupuite khuaah thil mak, ziaktu MJ Darngawn. A hmasain he thu pawh hi ka puin a tawn hriat min hrilh zinga mi tho a ni a, Pi Zangeni thlahrang kan sawi ang bawk khan ngaihthlak a nawm zawk nan leh hriatthiam a awlsam zawk nan keima tawn angin ka sawi leh mai dawn a ni. Ka thianpa Rokunga nupui neih hnu lawk kum 30 ka tlin kum chiah chiah kan khaw thenawm nula Thanpui chu nupuiah ka nei ve a, amah hi an fanu mal neih chhun a ni nghe nghe. Kan innei atanga thla tam a vei hma hauh chuan ka pu zawn chu an lui kalna lamah che sualin vanduai thlak takin a boral hlauh mai a. Chutia ka pi zawn amah te chauha khawsa tur chu kan ngaihtuah tlang viau mai. Ka pa te ho nen chuan kan sawi ho va, ka pa chuan kan nupa va awmpui mai tur chuan min ti ta a. Kawng leh lamah ka naute ho nupui neih hun an ni ve mai tawh a, rei lovah kan indan thuai a ngai dawn tho bawk nen ka pa thutlukna chu ka pawm thuai a. Ka nupui pawhin a duh dan engmah sawi chhuak lem lo mah se a nu kianga kan khawsa tur chu a hlim ve viauin ka hria. A tawi zawngin sawi ta mai ila, tichuan kan nute khaw lamah chuan ka pi zawn awmpui chuan kan khawsa ta a, a thlawh hma chu kan enkawl zui nghal bawk a. He khuaah hian ka pi zawn boral thleng kan awm a ni. He khua kan awm chhung hian thil thleng maksak tak tak hmuh tur leh hriat tur a awm nual mai a. He khaw chanchin hi tlem han sawi kai leh lawk ila, kan khaw thenawm lawk mah ni sela kan inhlat ve a, tunlai angin lirthei te awm ve hek lo, ke kal tau tau kha ni mai a. Kan khua leh kan khaw thenawm inkar hlat zawng hi patling ni khat kal tiin kan sawi mai thin. In 250 nufa vel an ni a, kohhran te pawh ding ve tawh a, mahse, kohhrana inhmang hi chu chhungkaw 50 lo liam an ni awm lo ve. Mi tam zawk hi chuan kohhran an ngaihsak lem lo va, anmahni nuam tih zawng leh duh dan angin an thle kual vel mai mai a ni. Hetiang vang te pawh hi ni mahna, ramhuai hnathawh ni ngei tur, thil thleng maksak tak tak hmuh tur leh hriat tur a awm nual a. Chung thil thleng zinga mak ka tih deuh ber leh ka hlauh ve deuh ber Robula khawsak dan maksak tak chu ka rawn tarlang dawn a ni. Robula chu venglu lam in tawp lama mahni chauha khawsa a ni a, thenrual a pawl ngai lova khawlaia chhuak pawh hmuh tur a tam lo viau mai. Hna pawh thawk ngai lo a ni ngei ang, chhun lamah pawh inkhung deuh chawt mai a. Khawtual mite sawi ka hriat dan chuan a hma chuan nupa reka khawsan ni a, khawchhak lam atanga rawn pem an ni nghe nghe. Nupa rekan khawsak lai pawh hian khawchhung an awm tam lo em em a, ram lamah an inkhuar deuh chawt a ni mai a, an lo neihna hrim hrim pawh hi mi mak tih an hlawhna chhan pakhat chu ni. Midang neihna kiang hnaiah lo an nei ve ngai lo va, bing takin midang nena inkar hlat takin an nei thin. Khawchhung lamah ni se, thenawmte nen tak ngial pawh an inlen pawh ngai lo va. Tin, Mizo tawng an thiam tha thum lo bawk nen, mi tam zawk hi chuan biak tinah pawn tin vak lo hrim hrim. Chutianga ram lama hun tam zawk inkhuar ta na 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 chu tu vak maiin an chanchin an hre tam lo viau mai a, a nupui boral thu pawh hi a hnu fe ah khaw chhunga rawn lawi luh tumin a sawi chhuak chauh nghe nghe a, ama sawi dan chuan a nupui chu an hlo thlawhna lamah rulin a chuk hlum a ni awm e. A ruang pawh khaw chhung lama rawn haw pui lovin an thlam kiangah a phum fel thu khawtlang hruaitute hnenah a sawi chhuak a ni. Hetia khawtlang hruaitute hnena sawi chhuah meuh hi chuan kar khat lai liam tawh a, khawtlang hruaitute leh khaw mipuite chuan a thusawi chun awihpui lem lo nangin finfiahna awm chuang hek lo an en liam ve ta ngawt mai a ni. An thenawmte sawi hmangin an nupa hi nupa inngeih lo tak an ni a, an inhau thawm an hre zan tin thin a ni awm e. Tin, Robula chu a na chhe em em a, A nupui chu vawi tam sah hlumah te lo vo tawh thin a, chutiang vel vang pawh chu ni mahna, a tua mah chuan a nupui chu rul chuk hlum an inring lo va, an inhau thinrimin a sat hlum emaw, a vaw hlum emaw an inring ber hlawm a ni. A nupui ruang tak ngial pawh tuman hmuhpui hek lo, rinthu mai zawng a ni nangin a nupui ruang a phum ngawt danah a thah ngei a nih rinna chu a nasa zual sauh a ni. A nupui thih thu puan chhuah atang chuan an inpawl luah lum leh tan a, an lo lam chu a tlawh duh ta meuh lo va. Tum hnih khat an bungrua vel la a kal tih loh chu a tlawh duh ta miah lo va, ama inah chuan a inkhung deuh chawt mai a ni. A nupui thih thu puan chhu atanga chawlhkar tam pawh vei leh hma hauh chuan an lo neihna lama zan ram vak ten hmeichhe na tuar ṭe rawng rawng thawm te, tanpuina ngena khek ruai ruai thawm an hriat thu te chu an sawi chhuak zui ve zat bawk a. A tuamah chuan finfiah ngam chuang hek lo i Robula nupui thlahrang thil ti an ngai hmiah mai a ni. An lo lama sa chang tura chhuak kal nawn leh ngam an vang ta pharh mai a, Robula tak pawh chu thenawm khawvengte ṭih rawn a nih phah hial a. An lo lama nupui thlahrang ni ngei tur thawm an hriat atang chuan a nupui thlahrang chuan amah pawh tibuai ṭhin ni ngei an ngai a, chuvanga lo lam pawh tlawh duh lo an inring ber a ni. Tin, an thenawmte chuan zanlaiah Robula inleh velah chuan hmeichhe tap thawm an hriat thin thun sawi ta mauh mai. Chu chauh a ni lo, tlangval zanlengte chuan Robula inkianga hmeichhe pakhat thawmhnaw dum veka inthuam vei kual sek an hmuh thu sawi thawm a awm leh ta zel a, a hmel hmu chiang chiah lo mah se a pian hmang an sawi dan velah chuan Robula nupui ngei chu an inring hlawm a ni. Chutianga nupui thlahrangin khawchhung thlenga tihbuai zui takah chuan a thih danah thil fel tawk lo awm a ninrinna pawh chu chu thil chuan a belh chhah zual sauh va, a thih danah lungawi lo a ninring fur mai. Robula mizia leh a khawsak dan danglam leh rap awm ang reng tak te chuan sawisep a ti tam zual hle bawk. He khua kan inben bel ve hnu hi chuan a nupui thlahrang sawi thawm vel hriat tur a awm tawh lo va, mahse, a khawsak dan maksak ang reng tak chu mite sawi mai ni lovin ka mit ngeiin ka hmu ve ni. Pawn a chhuak kha te em a, a tul tawpah lo chuan a chhuak lo ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Pawn lama rawn chhuah ve chang pawh hian tumah be ngai lo va, tu biakna mah chhang ngai hek lo. A kalna zawn tur chauh a melh a, hmun dang a melh ngai lo. A inbual ngai lo nge mawni, min kal pelh zawng ringawt pawh hian a rim a chhe thei em em a, uipui nau nei hlim rim hi ka teh khin ber. A bawrchhawr thei em em mai bawk a, thawmhnaw ṭet deuh hrip hrep hi a ha ṭhin a. He khuaah hian amah chauhin a khawsai maw tih mai turin a awm a, ṭul leh pawimawh tawpa khawlaia chhuak tih loh chu a inchhunga inkalh khum tlat a, Inchhung lamah chuan eng thil nge tih ber thin a, engtiangin nge khawsak tih chu tuman kan hriatpui lo a ni. Chu chauh chu la ni lo, zan lamah hian eng pakhat mah chhi ngai lova a in chu thim thiap thin a. Tlangval thenkhat te chuan a thawm an ngaithla ru a, tu mihring maiin an biak tawng zawh loh ni si kha ama awm lai chuan thian kawm nei ang mai hian a tawng leh ang bual bual lawi a. Zawhna te inzawtin amah vek chuan a chhang leh thin a, a chang leh za em em hian a nui a, a chang leh a tap leh ang fuih fuih thin a, hmeichhe nui thawm ni ngei tur an hriat chang te pawh awm a ni awm e. Thla en zan apiang hian a in atang chuan ui u ruah ruah thawm te an hre thin a, amah ber lah chuan ui a vulh awm reng an hre bawk si lo. Mi rikrap zawng leh tihṭhaih zawngin khawsa lo mah se, a khawsak dan chuan hmeichhia te leh naupang te chu a ti hlau tho tho mai a. Khawtlang hruaitute mang ang chuan vawi tam a khawsak dan phungah biak rawn an tum ve fo ṭhin a, mahse an hlawhchham ṭhak zel. Kawngka hawn duh ngai reng reng lo va, inchhungah awm ngei tih hriat tak hian thawm a nei reng thung a. Khawtlang hruaitute tan pawh mi kawngkhar tihchhiat ngawt thu awm hek suh. Pawn lam atang chuan zilhna thu pawn hrilh mai a, awmzia erawh nei tam teh chiam lo. A khawsak dan leh awm dan vel ka hmuh tirh phat atang khan a kaw chhungah ramhuai a lut a nih ka ring a, midang rin dan pawh nih ve tho ka ring. Chu khua kum khat zet kan khawsak hnu pawh chuan Robula hmel hi tum thum vel chauh ka hmu ta awm e. Kum sangka zakua 73 kum kan chuang kai a, ka nupui pawn kan fa pakhatna tur a pai ve mek a. Thla bul kan hmang tan awr chauh tih chuan thil thleng danglam tak a awm ta tlat mai le. Kan khaw nu pahnih thlan mual lama thingphur tura chhuak te chuan ka pu zawn thlan chu inhai thu min rawn hrilh ta mai nih chu. Chu mai a ni lo, thlan dang tam tak pawh inhai thu rawn sawi bawk. An thil hmuh chun tlang au pui hneh bawk a, rei lo te ah kan khua chu fan chhuak nghal a, khawtlang hruaitute beng pawh thleng nghal a. Chu thil chuan min ṭhawng ang reng viau va, chutih rual erawh chuan thlanmual hi khua ṭangin a fal ang reng a, sihal emaw ramsa dang thil tih emaw nih kan ring mai a ni. Ka pu zawn thlan hai nih thu ka hriat rual rual chuan thlanmual lam pan chuan ka tlan thuai a, thlanmual ka thlen ve meuh chuan patling pathum hin lo awm der tawh a, chung patling pathum te pawh chuan an chhungte thlan lo inhai chu mak tih leh hrilhhai ang reng tak hian an lo en deuh tlawk tlawk ringawt mai a ni. Chutah ka pu zawn thlan ka han hmu zet chu ramsa sul hnu mai mai zawng a ni lo tih ka hre ta. A chhan pawh thlan chu a inhai satliah mai a ni lo, mi ruang lak chhuah ngei tuma hai hi ang ber. Kuang khuhna lam phei chu lang thei hial a ni. A inhai thuk em avang chuan mihring thil tih ni ngeiin a hriat bawk. Tlangval rual thenkhat te leh khawtlang hruaitute pawn rawn thleng zui thuai a, thil awm dan an rawn hmuh ve chuan mak an ti ve hle tih chu an mitmeng atang pawhin a hriat theih awm e. Thlan inhai zawng zawng hi sawm vel zet tur a ni a, an vai mai chuan kum hmasa lama thi te vek an ni nghe nghe. Khawtlang hruaitute chuan rem an han ruat zung zung a, chumi tlaiah la la chuan thlan inhai zawng zawng chu kan chhilh tha leh ta vek a, Thim hmulah kan zo fel thei hram a. Chu thil thleng chuan titi siam hnem em em a, mihring sul hnu nih ngei kan ring nghet vek a. Mahse, chutianga mitthi thlan hai duh chu tunge ni ta ang le? Engvanga hai nge ni ang? Chu zawhna chu kan inzawh tam ber a ni a, a chhanna erawh kan nei lo tlang vek. Chutih rual erawh chuan rindan kan nei deuh fur hlawm a, kan rindan pawh inang lo tlang viau nangin a tam ber chuan tlangval suaksual thenkhat te thil ti nih kan ring ber a, a chhan pawh mithin awm reng reng hian rohlu thenkhat leh an thawmhnaw tha ten phum tel thin a, chumi beisei chuan an hai ta nih kan ring ber. Thlanmual tlawh zing ber pawh heng tlangval awm tha duh lo leh pawisak nei vak lo, ruihtheih thil duh tak tak ho hi ni hlawm bawk nen, an ni ho han mawhpuh mai pawh chu thil ni awm tak a ni reng a ni. Thlan inhai te kan vur that atanga kar khat hnu velah chuan veng laia awm Pi Zairemi chu a boral ta hlauh mai a, Pi Zairemi hi kum 80 chuang mah ni tawh awm e, A thih chhan ber pawh hi chumi kha mi chu ni e tia han sawi fak tur a awm lem lo. Awm lai thi tih chu kan sawi dan a ni tawp mai. Tlai lama thi ni angin lumen pui a ni a, a fapa, amah awmpuitu ber Pazai Kunga hi Kohhran lama kan khaipa ni nghe nghe a, tin, an chhungkua hrim hrim hi inthenawm khawvenna kawngah chhungkaw zau leh rilru tha tak an ni a, Thenrual pawn ngaihin an ina lut leh chhuak pawh an tam thin hle reng a ni. Lumen puitu pawn thahnem viau mai a, kan inawmna inhlat deuh mah se la kei pawh ka tlaivar ve a. Mak deuh maiin Robula pawh lo lang ve hlawl mai. Kawngka pui sir lamah chuan thut hmun a rem ve a. Chutia Robula hmel rawn lang ve nawlh mai chu mak ka ti ang reng viau va, midangte hmelah erawh mak tihna hmuh tur a awm lem lo. A rimchhiat vang nge amah chun ṭih ru deuh hrim hrim tih pawh hriat va ni suh, tumah a ṭhutna bul hnaiah chuan an ṭhu ṭha duh lo. A awm dan vel chuan ka mit a la riau pek a, zai pawh ka zai tui hlei thei lo. Tumah be lova zai la zai hek lo, kan mitthi chu melh leh vung vung ṭhin a. A kut chu ti che reng a, a phar chhuak lek lek thin. A chang leh nui ang vur vur a, thil kan ei ang mai hian boruak te chu hapin a tep leh ang chuap chuap thin bawk a. Ama bawrchhawr ang reng bawk nen a khawsak dan vel chu a rap awm lek lek a ni. He khua kan awm hnu hian mitthi lumenna ah ka tel khat viau mai a, ram ka riah lai te nih thin vang a ni pakhat bawk. Mahse, ka bula thu kan khawtlang hruaitu zinga pakhat chuan lumen zan apianga Robula chu lo lan ve ziah thu leh khawvar hma deuha ṭin ziah thu min hrilh ta a. A sawi ang tak tak chuan khawvar hma deuh chuan a tho vut a, a chhuak zui ta daih mai a. Chumi zan bak chu khawlaiah emaw hmun dangah pawh hmel hmuh zui tur a awm lo. A inah chuan a inkhung leh chawt chawt mai a ni. Pi Zairemi ruang vui liam a nih tuk chuan khawtlang nghawr nghing dawt thei thil thleng mak sak tak a awm leh ta tlat mai. Pi Zairemi thlan chu thuk tak hian an lo hai leh pek a, a kuang khuhna puan te pawh lang thei hial a ni. Tin, a sir lei vungah chuan mihring ke hniak a chiar dep dup a, chu thlan haitu chuan pheikhawk a bun lo tih pawh chiang hle. A ke hniak chiar dep dup chun han chhui zui deuh va, thlanmual thlang lamah chhuk thla zelin thui pawn chhui thlak hma chuan a hniak chu hmuh zui tur awm lo hian a bo hmiah mai a ni. Mahse, thil eng emaw tak an chhar chhuak ta hlauh mai. Puan pheikhawk lehlam hi a lo awm ringawt mai a, Pi Zairemi fapa Pu Zaikunga ten chu pheikhawk an han hmuh chuan a neitu chu an hre chiang ang mai. Chu pheikhawk neitu chu tu dang ni lovin an mitthi Pi Zairemi ngei mai chu ni. Tin, an phum tel ngei tih pawh chu chiang takin an hre bawk. Chutia pheikhawk an phum tel ngei mai, thlanmual thlang lam an chhar chhuah tak avang chuan rinhlelh nan nei lo thei lo va, khawtlang hruaitute hrilh hriain Pi Zairemi ruang chu phawrh len tum ta ngawt mai a. A kuang khuhna puan te pawh lang thei hial khawp a, a thlan hai lo ni hrim hrim pawh chuan khawtlang a bar a khaih tawh teh reng nen a ruang phawrh leh han ni tur chu rapthlak ti fe fen tam kher mai. Tichuan le, tlangval thenkhat te chuan hai belh hlekin a kuang chun chawi chhuak ta a, a zan em avang chuan an ngaih a tha lo hlawm viau nghe nghe ni. Chutah, kuang chhin an han hawng chu an hlauh rilruk em em mai chu thleng dik ta. Kuang chhungah chuan Pi Zairemi ruang reng reng hmuh tur a lo awm hauh lo a nih chu. A thawmhnaw leh thil dang an phum tel te chauh chu a lo awm ngawt mai a, chu thil thleng chuan Pu Zaikunga te chhungkua chu ṭhawng tak zet zet a ni. A hmani mai an vui liam, an nu ruang lo bo ringawt mai chu hriat thiam har an ti a, kawng lehlam atanga han thlir phei chuan a rapthlak ang reng viau lawi si. Tuin nge nu thlan chu lo hai dung a, a ruang chu lo ru chhuak duh ang, eng atan nge tih? Chung zawhna te chu a rilru a lo awm hmasa ber ten ni. A hma lama thlan eng emaw zat hai a nih khan tuman kuang vel kha en dik si se hlawm hek lo, pangngai tak khan an chhilh tha leh vek mai kha a ni a. Mahse, Pi Zairemi ruang a bo tih kan hriatna chuan rinhlelhna min siam leh ta theuh hlawm a, ka pu zawn ruang ngei pawh kha a kuangah khan a la awm angem tih chu ka chiang ngam ta hauh lo. Tha takin kan chhilh leh vek tawh bawk si nen, chumi finfiah tura han hai chhuah leh ngawt pawh chu thil kal hmang ni tawh mawlh hek lo. Ringhlel ru tak leh ngaihṭha zan lo chung chuan kan ngawi liam ta ringawt mai a ni. Chutiang reng reng chuan chumi kumah chuan mithin awm apiangin an thlan hai ni ta ziah a, tin, an ruang a bo ziah bawk. Khawtlang hruaitute lam pawn kar khat chhung vel chu tlaivar ṭhak ṭhak ten an veng a, inven reng theih ni bik hek lo le, an ven tawp zanah chuan hai a ni leh tho tho ṭhin a. Tin, thlan haitu hian a ke hniak a hnut chhiah ziah a, thlan mual thlang lam a pan ziah bawk. Reilo ten han chhui zui a, a hnu an hloh leh mai thin a ni. Ngaihdan maksak tak tak a lo piang tan ta, a tam zawk chuan mihring thil tin inring ta hauh lo. A hnu hma hmuh zui tur awm ngai lo te chu tan chhanah hmangin mihring pianzia ang pu tho si, ramsa dangdai tak leh rapthlak tak an inring fur hlawm a. A hniak hmuh zui tur a awm ngai loh danah thla neih ngei pawn ring hlawm. Chutiang ngaihdan a lo pian chhuah atanga hun a han liam leh hret chuan ramsa mak danglam tak, mihring pianzia ang chiah a a kut leh ke te pawh nei thlap, hnute uai fual pur mai leh mitmeng pawng tak, ngo zum tak mai nei chu thlan mual an hmuh thun sawi ta pheuh pheuh mai a. Kei chuan chutiang an thusawi vel te chu thu belh chian dawl lo, thu va ek thlawk mai mai a nih ka ring ve tlat thung. A chhan pawh mit ngei a hmuh inti theuh theuh si kha a pianzia leh a awmdan vel an hmuh dan a inang lo vek hlawm miau a ni. A then chuan a hmulin a taksa tuam khat vek an ti a, thenkhat dang leh in ki nei ten ti a, thenkhat chuan hmel hmai hmuh tlak a nei lo, ka reh zau leh lian tak a nei a, a bak zawng chu hmulin a tuam khat vek an ti bawk a. Thlanmual a hmuh inti theuh theuh si kha An hmuh dan a inang lo nuai mai a ni. Chu chuan a lan chian tir em em chu an rin dan leh suang tuahna an sawi chhuak mai mai a ni tih chu ni. Hetiang thil velin khawtlang a luah khah hneh viau lai hian Robula thenawmte thung chuan khawtlang hruaitute hnenah an ar vula bo thute chu an lo thlen ve a, a titu chu man chhuah sak ngei turin an lo nawr ve chiam chiam a. A hming hmerin sawi lang dawt lo mah sela rinhlelh ruk chu nei vek a. An thenawm pa Robula chu nin ring deuh fur hlawm mai a ni. Mahse, mit ngei a hmun awm miau lo vangin an pawng tawng rinhlelh chu an hreh ve deuh bawk nen khawtlang hruaitute hnen an thlen ta ngawt mai a. Tin, chu chauh a ni lo, Robula in chu a rimchhiat thin em em thu te, Mitthi uih rim ni awm taka nam vung vung thin thu leh a inkalh pelh ringawt pawh hrehawm an tih thu te nen lam an sawi chhuak ta a. Robula hi veng lu lama awm a ni a, keini awmna nen a inhlat deuh bawk nen engmah kan lo hre ve lo mai mai a lo ni zawk a. An thenawm ten chutiang thun han sawi chhuah takah chuan midang pawhin Robula in atanga thil rim chhe em em mai lo chhuah thin thu leh A inpal tlang ringawt pawh thil hrehawm tak a nih thun sawi ve leh ta sup sup a. Chutiang te nih takah chuan khawtlang hruaitute pawh robula zilh tur chuan an thawk chhuak leh ta nge nge a. Tum dang ang bawkin kawngka chu chhung lama kalh tlat a, khawtlang hruaitute chu hawn sak duh hauh lo va. Kawngkhar hawn sak tur chuan an au vak vak a, kawngkhar chun chum a, an kik a, an tlawh thuai thuai bawk. Mahse, a hawn sak duh hauh lo. Inchhung lamah chuan a awm ngei a ni tih chu an hre tho si. Inchhung lamah chuan ke pen thawm bakah patling aw han thian kharh kharh thawm te leh han phun deuh bul bul thawm te chu awm reng vang a ni. Robula in hi dap hmanga sak a ni a, a bang te chu tah thuah thlap a ni a, a phui tha phian mai. A chungah din hmanga kawngkapuiah erawh thingzai phek an hmang thung a. Thlang lamah tukverh pakhat a awm ngawk a, chu bak chu eng han luhna tur a awm lo, kawngkapui chu ni leh ngawt mai. A thenawm te hian vawi khat mai ni lo, vawi tam tak, robula khawsak dan maksak tak tak, thla en laia ui u ang maia u ruah ruah thin te, titi pui nei ni awm taka phun bul bul thawm te, zanrei hnu lama au bengchheng vak vak thin te leh a inchhunga tum vak vak thawm an hriat thin avanga An mutthilh theih loh phah fo thu vawi tam an lo thlen tawh a, khawtlang hruaitute chu zilh sak turin an ngen fo va. Khawtlang hruaitute lam pawh inbawh zuiin thenawmte tana hnawksak lo zawnga khawsa tur chuan zilh an tum ve fo va, mahse kawngka lo hawn sak duh ngai reng reng lo a ni. An zilhna thu pawh pawn lam atangin an hrilh mai thin a. Hemi tum zet hi chuan tum dang an tih thin ang mai mai tih chun tum tawh bik lo va, a inchhungah ngei luh a, hmaichhan a zilh ngei an tum ve tlat a, robula kawngkhar chun chhuih ir bur bur mai a ni. Khawtlang hruaitute zaidamna pawh chuan a tlin ta bik lo ni tur a ni, a kawngkhar chu tih chhiat a, a inchhunga luh chun tum ta tho va. Hetih mek lai pawh hian robula inchhung atang chuan thil ui em em mai hi a rawn nam chhuak leh huk huk thin a, khawtlang hruaitute mai bakah Chulai hmuna awmte ho pawh chu kan uak leh thawt thawt thin. Ka sawifiah thiam dan ber chuan mitthi uih rim hi ni berin ka hria, tawrh pawh harsa ngang mai. Khawtlang hruaituten kawngkhar chu tichhe mai tura min han tih takah chuan kan han tlawh sawk sawk hlawm a, patling rual inthapui thawh meuh a kan han tlawh sawk sawk takah zawng a tang rei zo lo. Kawngkhar chu kan tlawh chhe ta nge nge a, Kawngkhar kan tlawh chhiat rual deuh thaw chuan thil rim chhia bawk chu rawn nam chhuak huk a, kan harh deuh hawk nghe nghe a ni. A then phei chu luak bawrh bawrh a, kan uak nasat hlawm em avang chuan kan mittui pawh tling piau hlawm mai. Kan khawtlang hruaitute zinga mi Pathan Hlira chuan pachang tak hian hma han hruai ta a, inchhungah chuan kan inzui lut ta hlawm a, inchhung chu a lo thim deuh ruih mai. Amah Pathan Hlira bawk chuan bang thlang lama kawngka te chu han hawng ta a, inchhung pawh eng ta kuar a. Inchhung lamah phei chuan a rim a nasa em em a, kan hnar kan hup far hlawm mai a ni. Robula inchhung chu ka vawi khat luhna a ni bawk a, mak ka ti ang reng viau va, bang chhak lam hnaiah tap a awm a, rap chung pawh siam ve thlap a, Tapah chuan bel lian ang reng tak ung tha em em mai hi inchhuang hluah a, thlang lamah chuan chhuar ni ngei tur hi mau hmanga siam a awm ve bawk a, bungbel pawh tlem azawng chu inrem ve thlap. Chumi bulah chuan bel lian tak pakhat a awm leh a, tui dahna ni awm tak a ni. Chaw i dawhkan a nei lo ni ngei tur a ni, dawhkan hmel hmuh tur a awm lo. Thutthleng sei vak lo pahnih hi lo inhung ve ran a, puan tak ngial pawh a inphah lo. A chungah chuan thawmhnaw chi hrang hrang hi lo darh nei nuai a, hmeichhe thawmhnaw ni ngei tur ten ni hlawm. Inchhung chu balin a tawp hle mai a, thutthleng te pawh chu a dum khak tluk mai a, chhuat te lah chu a rang kawi nuai mai bawk a, mihring khawsakna ni awm a mawi pawh ni lo. Chutiang em em a tawp hnawk a han khawsa thei chu thil mak tak a tling hial a ni. Kan vawk in ai pawhin a tawp zawk hial ang. Pindan chu ping hrang ve thlap a, kawngkhar erawh awm lo va, puan dum a zar tawp mai a, pindan lamah chuan Robula chu tawm ni ngeiah kan ngai a. Reh chhuah mai tuma pindan puan zar kan han keu chiah mai chu kan ṭe chhuak ṭhawt hlawm, kan hnung tawlh dawrh bawk. Pindan chhuat lai takah chuan Robula chu a lo thi meng kur mai a nih chu. A taksa thenkhat phei chu a lo tawih tawh hial a, a lung an lo vak nuai nuai mai a ni. A ruang va bawihsawm pawh chu thil phur awm tak a ni ta hauh lo mai a, hlauhna chuan min rawn tuam hlup hlup a, sawi chhuak hlawm lo mai la, kan mitmenga thlabarna mitmeng chu hmuh hmaih rual a ni awm lo ve, kan inmelh kual hrek hrek hlawm mai a ni. Chutianga ro bula lo thi reng a nih si chuan a kawngka kan tih chhiat hma ke pen thawm kan hriat te, aw thian kharh kharh thawm te leh phun bul bul thawm kan hriat te kha tunge ni ta ang le? Mihring ti dawn ila chhun khaw en lai a ni a, tlan chhuak thawm hriat tur a awm lo mai ni lovin chutiang awm ang chu hmuh tur reng reng a awm si lo. Amah ro bula thlarau chu ni thei mai ang em? Thil mak tih loh rual a ni lo. Kei ngei pawhin chiang takin Robula inchhung atanga aw thian kharh kharh thawm leh phun bul bul thawm chu chiang takin ka hre ve a, a aw chu thum deuh chhur a, tun hnu thleng pawh hian ka beng hriatna hian a la hre chiang em em a ni. A tir lama kan sawi tak ang khan Robula hi a tual lim lo em em a, a inkhung chawt thin a, a thenawmte takngial pawh hian a hmel an hmu zen zen lo. Khatiang an ar a bo tak fo ah leh a inchhung atanga thil rim chhe em em an hriat avanga khawtlang hruaitute hnena hekna thu rawn thlen khan ni a, a thenawmte tak ngial pawh hian a thi niang tih rin ngaihna an hre lo. Thil rim chhe em em an hriat thin te pawh chu robula ruang tawih chhe rim lek a lo ni si. Mahse buaina dang a la awm ta cheu mai. An thenawmte chuan a hma zan maiah chuan robula au thawm te, a tawng bual bual thawm te pawn la hre vek a, A ruang han en lah chuan a thihna rei tawh tih hriat bawk si. Tin, an ar bo thinah pawh khan Robula hin mawh puh ber a ni si a, thil mak sawifiah ngaihna awm si lo a ni ber awm e. Chumi tlai lamah chuan Robula ruang pawh chu thlanmualah phum fel a ni ta a, hetia ama in ngeia ruang tawih tawh lampang kan hmuh chhuah hi a tawpna la ni mai lo, thil mak dang a la awm ta cheu mai. Robula inchhunga thawmhnaw lo awm te chu kan khaw chhunga mitthi thar lam deuh te thawmhnaw an phum lai an hak tir ngei te kha a lo ni hlawm a, mitthi chhungte ngeiin an finfiah ta vek hial a ni. Chutiang thil te nih takah chuan thlan hai thin tu kha Robula ngei hi nih kan ring ta hlawm a, a in pawh chu kan dap chhunzawm nghal a, a khum mawng lama kan thil hmuh chhuah zet chuan min ṭhawng hlawm kher mai. A khum mawng lamah chuan buara bag pahnih hi inhung a, a chhunga thil awm kan han bun chhuah nak chuan kan ka ho hlawm mai a ni. A chhungah chuan mihring ruh ro a lo awm nuai mai a, lu ruh ro ringawt pawh pariat vel lai chu ni awm e. Hetih lai hian tap lama bel chhuan chu thenkhatin an lo chawi thla a, bel chhungah chuan arpui pahnih leh Arpa pakhat hi an hmul zawng zawng nen a lo inpum chhum hluah mai bawk a nih chu. Robula inchhunga kan thil hmuh chhuah te chuan khawtlanga fan chhuak thuai a, Robula chu thlan haitu leh mihring ruang phawrh a ei thinah kan ngai ta vek mai a ni. Amah ber lah engmah zawh theih ni tawh hek lo le. Mahse, thil thlen dan zawng zawng mit ngei an han hmuh chuan chu ngaihdan chu pawmawm tak leh rintlak ber a ni ta hial ve ang. Robula thihna leh inchhung kan thil hmuh chhuah te chuan khawtlang mipui a ti thla bar viau mai a, Robula in lamah chuan chhun khaw en lai pawhin an kal tha ngam lo hial hlawm mai. A thenawm hnai ho pawh Robula thih thun hriat zan atang chuan an riak chhuak zan tin hi ni ringawt mai a ni. Robula ruang kan vui liam atanga chawlhkar khat vel a ni tawh ang tihah chuan a thenawmte ka atang bawk chuan chanchin maksak dang bawk hriat tur a awm leh ta. A thenawmte chuan Robula in atanga na tuar thawm an hriat thin thu te, nutling nui awr awr an hriat thin thu te, a inchhunga tlan kual pup pup thawm te leh tum vak vak thawm an hriat thin thu te chu an sawi leh ta mauh mai a ni. Tin, Robula thlahrang hmu nia insawi pawn awm ta zauh zauh va, a inhnuaiah a letling zawngin a lo inkhai tih te, a thlan chungah lo thu tih ang reng te chu sawi a awm zui zat bawk a. Mahse keimah bik chuan engmah hmuh leh hriat ka nei zui lo va, chuvang chuan midang tawn leh an hmuh dan an sawi erawh sawi vek lo mai ang. A chhan pawh thu dik zik tluak a ni em tih kan va hriatpui diak diak tawh si lo. Tum khat chu kan thenawm pa Lianphunga nen hian Robula te lo neihna lamah chuan kan ram chhuak dun a. Lianphunga hi hemi khua ka awm chhunga ka thian kawm ber a ni nghe nghe. Tlangval lai ram chhuah leh lui kal vel nuam ti ngai miah lo leh peih vak lo kha ka ni a, mahse, hetia nupui ka han nei a, kan nute khaw lama ka han khawsak hnu hian ka ram chhuak ve ta fo va, ka vannei a siamin sa pawh ka kap ve fo mai. Hetia thian palian phunga nena Robula te thlawh hma lama kan ram chhuah tum hi chuan Robula nupui thlahrang sawi thawm a awm tawh ngai lo va, midang pawn ram chhuak fo thin a, chanchin ngaihnawm loh sawi tur an nei ngai lo. Keini thian dun ram chhuak ve thung hi chuan beisei loh lamah thil danglam tak kan tawng leh bik tlat pek a, chumi chungchang chu tlem han zep tel leh lawk ila. Sahmul phah thla chawhnu lam a ni a, kei pawhin pawh chhiat zo tawhin buhseng mai hma bak ka ni. Zan khat chu ka thian palian phunga chu kan in lamah lo leng pheiin kan titi luam a, thlawhhma chungchang te sawi kai zelin a ni lian phunga ta pek chuan a hmani lama mau bawh rama vah chhuahna chanchin sawi kaiin sazuk hnu thar lam ang reng taka hmuh thu sawi chhuak ta pek a. Mau bawh ram tia kan sawi hi Robula te lo neihna lam kha a ni. Sazuk satui zia sawi kai chho zelin a tuk lama chan chu kan rel thlu ta der mai a, a tuk zing tuk thuan ei kham lama chhuak tur chuan kan ti fel nghal bawk. Zan rei tak thleng titi dunin ka thianpa pawh chuan min ṭinsan ve ta a ni. A tuk zing tuk thuan ei khamah chuan zan lama kan lo rel fel diam tawh ang chuan mau bawh rama ram chhuak turin thianpa Lianphunga nen chuan kan thawk chhuak dun ta a, mau bawh ram hi darkar hnih kal vel zet a hla a ni. Kan hmanhmawh em em lo bawk nen kan thleng hma teh chiam lo. Kan kal lam chuan thianpa Lianphunga chuan Robula chul te chu min kawh hmuh sauh sauh va, a thlam awmna lai te pawh chu min kawh hmuh tel bawk a. Thlam chak hlui hmuh tur a awm lo va, mak ve deuh mai chu a thlam awmna bul vel chu a fai deuh hliau mai a ni. Ngaihtuah zui em em lo chuan a chul mawng lam thian palian phungan sazuk hniak a hmuhna lam pan chuan kan liam thla zui nghal a. A hmun kan zu thlen chuan sazuk hniak thar lam tak chu a lo pherh veng vung mai a, hlawhchham kan inring lo viau mai. Sahnu chu kan han chhui zui nghal a. Thui pawh kan chhui hma chuan kan awmna mual piah lama tawitaw kung ding chu kan hmu zui thuai a, tawitawrah chu tlan tih hriat tak hian tawitaw kung hnuaiah chuan tawitaw mu a chhah chhuah hnu pawh hmuh tur a awm nual. Chutianga tlan ber kan hmuh fuh takah chuan chan khan tur kan melh zui nghal a, tawitaw kung awmna chhak deuh hlekah chuan kan hmu fuh ta a, chu kan awmna tur atang chuan tawitaw kung awmna pawh chiang takin a lang thei. Insai pala hlauhawm e tiin a hranga chan pawh kan ti ta lo va, sazuk rawn chhuakin min hmuh mai loh nan tiin chhawl sain kan inzar hliah sauh sauh va, kan inpeih fel meuh chuan ni pawh a chawhnu her bawi tawh mai. Tichuan le, sazuk rawn chhuah hun nghak chuan kan thu dun ta ran mai a, thawm neih chi ni tawh hek lo, kan ngawi dun kar a, kan inmelh leh hrek hrek thin. Khaw en lai ngei a kah hman kan inbeisei kha a ni a, mahse chu kan beiseina chu ni pawhin a liampui ta lek lek a, ni pawh kawl ah her liam lek lek tawh a ni. Kawl bul chu sen deuh phut a, lungleng mi tan zawng kurpui ngawih ngawih tham a ni hial mahna, siamtu themthiam zia lang chiang hlein ka hria, mawi danglam tak a ni. Kan duh ai rei kan thut tak vang ni maw? Mawng a khamin ke mu chuah chuah bawk a, han zik mar pawh chak awm tak a ni tawh. Thawm chhuah mawlh kan hlauh em avang chuan ke pawh kan ti che ngam bar tawh lo a ni ber mai. Ni pawh tla fel tawhin khua pawh thim ta chhalh mai a, kei phei chuan kan hlawhchham dawn a inngaiin ka beidawng lek lek tawh a, haw rawt hmasa tu nih erawh ka duh bik si lo. Khua pawh thim chiang viau ta tih ah chuan kan awmna thlang lamah chuan thawm kan hre ve ta nge nge a, a thawm ka han ngaihthlak chian chuan sazuk thawm ngei niin ka hria, ka phur leh tawh khawp mai. Tawitawkung awmna lam pan chuan a rawn pen chho tih pawh kan hre zui thuai a, kah chak viau tawh mai la kan la nghak hram hram a, tih tlan mawlh kan hlau a ni. Ngaihngam taka tawitawrah tla a tlan hun chu kan nghak leh te te a. Hmuamda vel tur chutiang kan nghah khawtlai leh hnu chuan kan thil nghah pawh lo thleng ta tih hai rual loh hian tawitawmu thial thawm chu kan hre ta. A kap hmasa tur kan insiam fel vek a, ka thiana chuan a kap hmasa anga thalfanga thlah rual chiahin ka thlah ve nghal dawn a ni. Tichuan le, Ka thianpa zawk chuan a sih det chuan a han chhun ta phut mai a, kei pawhin sih det ka lo hmet eng ve nghal bawk a. Mahse kan thil hmuh zet chuan min ṭhawng dun viau mai, kah chu khawi lam hi ni ringawt. Kan awmna thlang tawih tawkung bulah chuan a taksa lam sazuk ni si, a lu lam erawh hmeichhia ni ngei tur hian min lo melh let kar mai nih chu. A hmai chu dang var pup a, hma lama sam tla hnuang avang erawh chuan a hmel hmai erawh chiang takin kan hmu thei lo. Chutia kan chhun reng takah chuan a hram ni maiin ka hria, khek deuh ruai ruaiin thlang lamah chuan chak tak hian a tlan thla ta daih a. Thil thlen dan chu kan beisei lo lutuk thil a nih vang chu ni maw, lohna chang pawh kan hre lo hial a. Kan ngawih dun vang vang hnu chuan thianpa zawk chuan, Haw thuai ang, tih leh ka la rual zui nghal a, kei pawh chuan chhang lem lovin ka zui ve nghal vat a. Robula te chul kan thlen chhoh chuan kan sa channa lam atang chuan nutling thla ni ngei tur hi a rawn ai chho ta tuar tuar mai nih chu. Chutah chiah chuan hlauhna in rawn man a, ka tha te chu khur dur dur a, ka hmul thi ding sung sung bawk a, chhungrilah min ṭham er er mai a ni. Robula thlam zawn kan thlen chhoh chuan hmeichhe ṭap insum tih hriat tak, inhnit deuh hlawp hlawp ni awm tak kan hre zui leh zat bawk a. Engin nge maw min mawlh teh reng ni? Ka sih det chuan ka han chhun leh hram a, mahse, engmah hmuh tur a awm lo. Tin, inhnit hlawp hlawp thawm kan hriat pawh chu a reh zui hmak bawk. Robula chul kan pel tep tawh tih chuan a thlam awmna lam atang chuan hmeichhe na tuar thawm kan hre zui leh ta a. Hliamna taka tuar tih hai rual loh hian a che rawng rawng a, a tap ruah ruah bawk a. Mahse, mihring a ni lo tih kan chian em avangin din pawh kan ding khawmuang eih lo, hma lam pan chuan kan kal miah miah mai a ni. Khawchhung kan luh meuh hi chuan zan dar sawm a ri hnai thuak tawh awm e. Ka pizawn leh ka nupui pawh chuan ka mitmeng a hlauhna leh thlabarna chu an lo hmuh hmaih lo viau mai a, zawhna erawh min zawt lem lo va. A tuk lamah erawh tukṭhuan ei laiin kan thil tawn chu kan sawi chhuak ta tho va. Kan nu hlauthawng lutuk chuan ka ram vah phal tawh lo hial a ni. Tin Lianphunga hian mau bawh rama kan ram vah tuma kan thil tawn hi a hnu fe ah min hrilh ta chauh a, khami zana a taksa sazuk ni si, a lu lam mihring ni si kan hmuh kha Robula nupui ngei a nih thu min hrilh nghe nghe. Khatiang em em a hlauhna chhan pawh kha a lo hriat chian em vang a lo ni. Kei erawh chuan Robula nupui kha engang hmel pu nge nih hre ve hman hek lo i. Mahse, khati chung pawh khan ka hlau ve em em tho. Tichuan he thil thlen atang hian Mau bawh ramah hian vawi khat mah ka kal leh tawh ngai lo a ni, tiin ka pu chuan ka pi te khuan khawsak laia thil thleng maksak leh dangdai a tawn hriat chu min hrilh a ni. Pathian zarah kan dam anga a tawn hriat dang min hrilh te pawh kan la ngaithla leh zel turah ngai ang. A tawp ta.